khai le ma bia ka thon thu da khom channel min lo thir saka min lo ngai thak sak tu te in zawa in chi bai le vek ule pial ral kong khar pasal tha tai te a bung som nga le pathum na ziak tu arti hauzel tai te le tlangan pu chonga te in an han thleng chu sial po chu an lo thlung fel diam to hloma lom taka in thla in atu ve ve po chu an lom dun kheramai chumi zan chuan zolbu ka riak le in atu zinga chuan ma taka an thlen in lam chu an pan ngal thuaya pusai dola te chung ko po chuan an chua ma du takin ti in e an lo rel ve sok boka sakhi sa chu an lo chum nuk mai nen ma taka tu thuan chu barin tai te te po chu an in pe ma hle a an han in siam pe nu chuan pusai dola chuan kan fa te po hian ron thla ve cheu sela atha ange a han tia ma se tai te chuan e khai chu tianga ngai hran lo ve kan ngai tom lo tura ngayang an ha zok mai ange in du le pu chonga fa te in lo bek bor zok don nia tai te an a han ti chuan a thu chu an pom ta soka an sial tam tham zet mai nen chuan an in khal chuak ta dum mai ma se tai te chuan hei se pui khat hi zong a chi tha pung le tura tan lo kol ro u a han ti chuan pu chonga te chung kwa chu an wa han lom kherem pu chonga chuan o khai o avalom om le zel ve mo mel khiat ngai po ni lo le ngalin hetia se pui min han pelet le du ringot po hian mi fel tak ini ti chu ati chiang te ke le ole luang takin lo vul ula lo ti pung thur te u khai ti in an thla liam ta afa pa te panin se chal le apuyan han kai ta ka chuan adang ho zong po chuan an sui ve ngal veka khalte chiam po ngai hran lo chuan an in sui du hlom mai ni an hnunga chuan tai te le tlang po chuan sui ve ngalin hetiang zat zet kan khosial an han ni mai tur chu alom om khera mai tin an ti dun ve mol arenga tuna zong engkim mai chu an khotan an ti ani deuh zel to mai chu chuan an mi te an ngai tu ti po chu ati chiang kher maya an khwala a hlalutuk lo bok nen an se kai hola chu an kal thadu phian mai bok sia an thleng har lua donin alang love kong laka boina ran an tok te ani ngot lo songin zan ni an thang meu chuan an thleng thei mai ome pu chonga fa pa te pani se kai tu te po chu an felin an tong du ve hle a rol thar chau mani se an fel tak zetani tai te zai an ngai thiamin an ni po chu an thlen thuai an du ve tho bok nen an kal chak pui ang reng hle maya ngal chun khwa chu to lovin khon huai a chuan pal tlangin an kal zela zana han ni chuan boina em an nei ran lem lova ma se ke te le kel ral chuan an ron hel ve renga amai ro chu an se kaya chuan apui tling an tam ve bok nen an hlau te chiam big lo ma se an omati nuam lo ti ero a hiat reng mai chu tiang te ani awang chuan tai te chuan an kap ta soka mun thum laya mei che sak hloin tuna zong azia tavia ve chu tiang chuan tluang taka kal zelin tuna chuan an khua po an thleng don ta reng mai an ni thian dun po chu an phurin an za ve sek to maya kot chua an han ding khup mai te chu an sial te chu mu nom thar ta riau hian an ria rei po chol lo chuan kho chung lampan chuan an kal zui le ta hala ngal chom kholama po chuan thangzai po chu har thra in a thlaron ko tu chu a mel chu chiang takin mu thei hau lo ma sela tlangwal dong thazet zot le pian thiam tak ni in a ria a chung te la an lo min an kwa chung reng hlom mai ani mi pui zinuai a han re deuh ta ka chuan thangzai pa chuan khoya nge kan tlangwal kha om le han ko teu thei ang to ka lom thu soi po ka du e
a han ti chuan an han hoi kuala ma se tai te reng an muta hau lo mai wal upa po chuan kan buai zui ta nuai bok nen kan lo ngai ven zui ta lem hlei lova a za thak hle tak mai a han ti phei chuan an mak pa phei chu avir chung to mai a tuna chuan khua po a eng chiang to tai te te mel la an mu mai bok si lo thang zai nu le pa chuan an thiam ang tok in lom thu te chu an han soya khotlang an ti buai zia te nulat lang wal te an chunga an that zia te chu han soin khua war chen fe ta ka chuan mani in lampanin an trin ta zunga tai te te thian ho po chu ma ta ka tho chuak le in an thlen in lam chu an pan le ta tiala tai te an a thlen in a han dai lu che chu thang zai te mak pa ni zan lama viak thazet mai kha tab lama chuan meilum hnung puakin a lo thuran maya ameng ha ti la amit menga po chuan alang reng mai a thlen in pa chuan e kha i lo ho ta mo lo thuro khai lo ti thua in tai te po chuan muang chang chuan thun mun arem sui ve nga la chuta a thlen in pa vek chuan hei ni zana thang zai thla i ko sakani mo inin thlen hnu khan an boi zui ta nuai bok nen an mu zo ta si lo che in lama an ron zui cheni om takani hi mo a han ti chuan tai te chuan a khai min hai niang kani hau lo mai a han ti set chu an meng phok hlom khera mai thang zai te mak pa la chu ameng phokin ngoi te ni e zan thilania kalau chiang lo nge ni don ni nang hi chu i ang viau si mak ti em a tai te thlek chung chuan a han ti le a tai te la a phoka chuak ve bok ne ka hrelo reng keite chu zolbu ka thian te nen kan mu dai lom a lo ti ve le a ama la chu anui du der mai si lo a thlen in te hlei chuan makan ti in an meng bial ko hlom mai ani chuta tai te chuan chu tiang thako ngai te an lo omani mo a han ti le lek phei chuan thang zai te mak pa phan chang ber la chu a in thiam lo mel to kheramai a lo ni tak chu mo le ngoi te min kam thot ka lo man chiang lo pal te po aniange kawa hole photange a han ti chuan ril hai em hian a thlen in te po chuan an lo thlek hloma zakril ru tak le tu khum thak lo pui hiat nuwa chung chuan a chuak sui ta thang zai te in lampan chuan a kal sui ta thuaya chutia thang zai te mak pa in thlahung ang reng taka chuan nu chuan tai te thlen in pa pu hau siama chuan kha a thil ron soi kha awa mak bok ve mo tai te i hrelo tak mo a han ti ve le a tai te chuan le lam hoi chunga nui sak chung chuan ka hre hau lo mai tin khum ai lam chu a hoi tlata wang chuan a mel la an mu thei bok si lo angai na an hrelo khera mai chuta tai te chuan voin lam chu kal le ngal mai kan dua tu thuan bar kham ve le kan chuak ngal mai ang an ti chuan o la cham veri bok ula mole nu ber chuan a lo ti ve thuaya chuti lai chuan a thian te pahni chu ron lutin tai te chuan a lo be ngal thuaya thutna tur te chu lo ko mu in kha pa pakhat a lo kala ni zana thlako tu kha ini em min ron tingot mai peka keila in ka lo hre hau si lo zolbu ka kan riak dai kha ani sia a hati chuan chal chunga chuan tai te thu sei chu a hre thiam lo kher mai ni zan khan a ti man chau tia chuan bual ranga ero chuan tai te thu sei chu lo man thiam thuain awa mak bok ve ni e keini te chu zolbu ka riakin khoya ma kan kal lo khamo chal chunga han si zau pa chuan a lo ti ngal thuaya an thlen in te chuan makan wa han ti ngai em tai te chuan tu thuan va bar thuai ula kan chuak vat don nia a han ti le ta ka chuan an ni pahni po chu an chuak sui ve le ngal maya thang zai te mak pa po chu ril hai taka thang zai te in chu wa thlengin pa ber chuan
khoi ange kan mi khwal tlangwal chu alo ti he ho an mak pathnung lam chu alo thlek na samai ma se tu ma lo kal la chu an om der box si lo an mak pa chu do thlenga chuan han thu in kha min vati zak vele pu hau siama te ina chuan ka vakala an mi khwal pa zolbu ka tanga aron ho chu kalo be thuaya kha ni zana kan nau thla min ko saka wang khan kan lom hle mai ka han ti dek deka ani la chuan eng thil nge ni ta chu tiang thil te a om em ni zana la zolbu ka kan riak daya chu tiang thu hla engma kalo hrel hei nem alo ti dai mai sia ke ni hian kan khe chiang lo deuh em niang o ka zak hle mai nen karon ho ngal wang ani hi keila in a mel kha kalo chian than big lo le ta ngala tunge a khe chiang deuh in omem a han ti chuan a khe chiang la chu an lo om mang hlek lo mai chu ni in a khe chiang ber tu dar choi la chuan a soi ngam der mai si lova chutia ani berina lo hriat chian viau chu za tha ka ti in engma soi ngam lo chuan a lo ngoi kar renga eng po ni se tu thuan bara hun to bok nen kan fanu tha min ko sak tu la kan hre mai bok si lo bar san phot mai te ang u kan hriat vele choya kan la so mai don nia pa berin a han ti ta ka chuan choi chu an siam sui ta ngala tai te po chuan tu thuan chu bar thuain an bar kham vele chuan a in siam sui ngala athen in te an kham fel vek nu chuan tai te chuan karon ti buai ta hle mai chewa in chunga kalom khop mai a han tia an ni la chuan a khai chutia min ti buai na a om hran hlei nem chomela iron in tum le ngal ve nen ke ni zo khi kan lom te mai nia an lo ti ve boka tai te chuan ani le ka chuak mai ange rem changa kalaron sin le don nia ti in a chuak zui ta ngala bual ranga athin in lama asom pheilai chuan chal chunga chu aron thleng ve chia an man tlang ta bok nen ngal chom kho chua san tur chuan an kal sui ta ngala thangzai te in lama po chuan tu thuan an bar lai chuan an soi zui nak renga thangzai po khuma chuan bu tui nang chu hop ve in abula anu kianga chuan ni zan khan a mel kha ka mu chiang chi lo na in tlangwal dol kai thaset mai ni in kan kho tlangwal zong ani lo top mai a han ti chuan anu chuan han ngai tu awang in ngoi te dar choi khan a hre chiang in karing tamange puan sil tur va pero kati tak khamo ti in a chuak phei zui ta ngala chuta dar choi ni zan khan pasal tha kha a mel I mu chiang lovem ni a han ti tong maya dar choi chuan zoi sap hian mu chiang e alo tia tunge mu chiang ve midang an omem anu in a han ti le chuan o wal upa khan a chiang khopang alo ti ve le a an mak pa po chuan ani te takea wal upa ber kan han mang hil chu ni khonge tia tho thurin akuta nuai noka pon laba chuan atlan chuak zui ta ngala wal upa te in lam chu pan zui ngalin a thleng rang khera mai wal upa la chuan tu thuan alo la bar bok nen a han kam thon ngal zunga chuta wal upa chuan ka chiang lutuk lat alo fiam thu mai ani chu engpo ni se dar choi po khan a chian viau mel khamo nui suk pa chuan a han tia thangzai te mak pa chuan khonge dar choi nen kan pathumin vakal nge te ang u tin in lampan chuan an let le ngala in an thlen chuan dar choi po chu lo kham fel to in an mak pa chuan engma po soi lem lo chuan ti te walu pa te nen hian vakal non le ngat te ang u khai ka chobar po atui niaw lo ve a han ti chuan an liam sui ngal sata reilo te a tai te thlen in chu thleng thuain an lut zui ngal roka in chung an han dai lut chu mak ti zeta lo thlek lomin khoya nge in mi khwal kha a han ti ngal tong maya pa ber chuan an chuak deuh chi ani kha in ron mu man lo zo kem ni
alo ti thuaya valupa chuan khoi lama alo ti ngal sata an kholam panan tumani om khamo tai tia thlen in pa in ati rual chuan mai chuan le ti le ko chua lampan chu an rual sui tangala dar choi po chuan an hnunga man moil tiang chuan aum ve hlok boka ko chua an liam tur chu wa mu man ramin ringzet mai hian wal upa chuan nang ni kha loading teu ti in a han au tuara wal upa hian war riana khan ni zan lam chan chin kha an lalpa hne na lo thlen vek to in lalpa po chuan avalo momin chu rol thar chu awa chuan om te reng ve mo kan khotlang wal zinga keiti thei an om hau lo laya atlo mai na pia lama a hoi sen na chu a chuan om hle mai i mu le masaka ron hruai te khai ka bedue ti in alo cha diam to bok ne chutia holam taka chuangot zong walu pa chuan tha ati tlat lovani chutia ra la tanga adron aw vau thoma chuan tai te thian ho po choron hoile tin an lam pana man mo takaron tlan hlok te chu an mu hal thuaya e khai eng thil nge ni tamai chu ni lo nga phot teang u ti in an loading ta thama reilowa tholop hlop chunga ron thlengin a meichia berdar choi po chu an hnung fe a chuan aron thleng ve boka a oma dom vong mai an ha lutuk chu han tong thei zia reng an ni ri lo tai te chu lo nui tha hlomin tai te chuan e khai ha dam zet teu khai eng thil poi mo in nge heti tak mai ron tir man mo ta cheu chu ni lo ti in lungdo a chuan an thu nok hlom mai dar choi phei chu le a chuan thu in rei fe chu an chol ria an ha te adam tak deuh hnu chuan wal upa chuan tai te chu a han thlek wanga tai te eng ti zia nge thlako tu kani lo iti mai le hei an mak pa la hril hain i lo siam bok nen a han ti tong maya tai te chu lo nui varin hei ke chang kani lova dar choi po hian a mu chiang lutuk tlat che asin a han ti chuan tai te chuan chu ti taka ha le ama awanga wal upa le nula meu ha lutuka ron tlan ta hial chu phok lo chua khum le chia angai ta big lo wal upa chuan min han hrilte enge thilom zia a han ti non le a tai te chuan ngoi te wal upa min hrethiam ula chu tianga boina tur om ran hleinem kan khoban man ram kan du sia kan man mo riau mai nen min lo hrethiam ram zok teu khai dam dap chuan a han tia walupa chuan ni e ingai dana chuan holam viau ma se hei an ni tan hian zong a ho ve hau lovania an fanu duat lai ngoi chan tu ngai mang ang thla phanga an om lai kara chan tu an tong hlau chekha an tan chuan thil na mai ani hau lo chu wang chuan lom thu te han hril ve che a tu thuan emo zan ria emo han bar pui ve che po an du ve ngoi ani a min riat thiam ngai zo kani a han ti chuan tai te chuan an mak pa chu han enin ni e kapu thu dik lo ka hril che awang khan min hrethiam ram don nia engdang ani lova honge nge kan ngai awangin min chel khomuan ka hlau thon wang mai ani e a han ti ta ka chuan dar choi te mak pa po chu han thin rim viau don la in dik che in a hebik si lo om dan tur po chu a hrethiam mai lovani e chuta ole thil chu ani tur ang ani zo to na in voin chuan khongai takin min chua san lo ram teu kan mang an na la min hriat thia pui ve ula min khongai zok teu eng thil hluma pek tur cheu kan nei hau lo na in cho hlui talero min kil pui ve ram ula ti chuan kan lom na po afam kim ve nge yang a han ti dapa dar choi la in engma soilo ma se aron tlan ha biang tai tek mai le a he sen sar mai mit meng lian kel kol tak maya alo mel vong reng chu tai te po chuan rea en let ngam chielo
amit chu ala son rang thinin chu tlei rol mel thazet mai chuan a thin lunga lu chiang kher mai ngen ngol mel zeta dar choin alo thlireng la chu a mu mai hau lo bok nen aril ru chu abuai ve tak zetani han kir le la chu atlom lang reng bok sia chuta tai te chuan ngoi teu min hre thiam ula kan kholam kan ngai tua to e maya kan kal tlang phot zok ange rem chang ma sabera kan la ron sin le thuai zok don nia engma lom tu soi le I angai reng lo eng tham ti kan nei lovin ka ti ve chete min lo hriat sakani chuan alom ome ma se eng tham po ani lo kha tun din muna chuan kan hun nei hian azir ngang lovani hi mo a han ti chuan dar choi te bak pa chuan akhai chu ti te tlat bok chu mole patling le walu pa meu ngen na po za lo khop chu in wa mak bok ve mole a tu chu nge mo in ni chu ni a ti deuh thur to maya bual rang chu muang chang ron tong chok ve in ni e kha kan lal tu pa tai te soi tong khan apu hun tiam kan bo pel don tlat maya chu wanga man mo chu kan ni e min lo hre thiam ram teu hun rem chang ala om le tura ngai la in khua po nuam kan ti in kan la ron sin le thin nge yang kan khua la a in hlat leilo lo ti ve in chu ta wal upa chuan lal tu pa mo inia enga nge chung te chu min kam tho dai to lo ni awa zia lo ve o a han ti chuan chal chunga chuan ani hi mo lal tu pa ti a po lal na changat tur le ngal mo le khon hi laya lal na chang the ania a han ti le meu chuan dar choi po chuan tai te chu amel thangam meu to lo an mak pa chuan wai chu ti elo khoi khodang ange lal na chu a chan thei ni a lo ti thuaya bua rang a chuan hei sei pui kholian lal nu so api ania tu na po api chuan ho to lo mai la lala thu to mai ro ati poin he pa hian zudu tlat lova mole ti in tai te chu a han mel arula chu ta phei zong tai te chu an za le zualin dar choi te mak pa phei chuan a khai o min ngai dam te u khai trong kam thum lo tak te ka che ti le ngal vei nen ti in a in thiam lo kher mai lal ni thei mai le ngal pasal tha chung chuang tak ala ni nge arin ombok nen a mel tra in a hleitling em le zel bok sia aza om dan po chu a thua tam khera mai chu ta tai te chuan ni e kha keima ber po kha ka thiam lo chia wa ani e ma se rol thar mai kan la ni hi mo min lo hre thiam ram don nia ole hei kan tlai lua don ne kan kal to mai nge ti in kalan siam sui ta la kol ho kholama po chu tia kho chunga sial tam set mai ron kai ta du mai chu mak ti em anau pang le puitling le nutling ron tlan khom chuan lal tua la sial han ngir khup mai chu mu nom an ti khera mai le tai te pani po chu lu ka chuan lor kai ngal thuain nguri po chu aron chuak ve wat boka tai te chuan eng tin chuan a ti chu ni mo chu tiang za aron hon thei mai chu mak an ti hlom khera mai ole han thlung fel zung ula in chung lama hian in ron lu don nia tin tai te chu in chunga chuan alut sui ta la pa ho po chu ron loi lut ve ngalin an lom lu tuk chu an rilung lung hlom maya sial ron kai pui tu te u nau po chu in chunga chuan ron lut ve thuain tai te chuan thut na tur chu alo ko mu ngal soka an ni pani po chuan tai te khua an la tlem zia le an ram ngo ala that zia te chu an mu mai bi khau lo tai te chuan khonge chol hal boka lom mo ka zu thum kai tha bera mai kharon hung te khai ti in nguri chu a han thlek zawa ani po chu rang takaron chengal thuain zu chu an in zui ta bu ka chuan kha iwaron hon hnem te reng vele nang hi eng tin emo hian thil ti dan hi I hre thei zel maya
in vazin na te po chu min han kam thot ve teu khai a han ti chuan tlang a chuan an chan chin te chu a han soi ve poka pem thar po kan nei nual ma na le kan ram wal la than ziala tun hai hek lo le chuan engemaw za thleng zong kan ei dak melowani hi a han ti chuan an lom tlang dar dar hle mai mitam zokin an hriat chian huna phei chuan an la ron pem lut zut zut nge in an ringa chu wang chuan kumina po bu thar tam hle tum tura in fui chu an ti mak mo ani reng ani tai te chuan kan tlang wal te po mun danga in nga ngai lo ve heta hian in ngat mai ro se a han ti chuan nguri po chuan arel sui ve nga la tai te ten an kholama sial an kai hona tang po chuan huna liam ve le ta dewa ngal chun khuwa tang te po chuan an ron pem ta neu neu nen kho dang dang te po chuan kol hok kho chan chin chu hria in an lalpa tai te ro rel dan chu tha an ti in kho nuam tak ani don ti chu an hre thiam maya eng tiglai mai po chuan kol hok khuwa ron pem lut chu an om ta reng mai tuna chuan in somruk an tling ve ta der mai chu ania tai te mai baka tlang ate buka te zamanga te chu alom berbera atangin an ni hi khon bol upani na chel ngal chat tu te an ni poka an khua chu an mangai em mai bok nen chu tia an han thang ve ta hle mai chu anuam ti berbera an tangani tuna zong nguri po chuan nau pai puar lo to in reilova nau hring thei ani ve ta reng mai chu tiang te ani awang chuan tai te po sakale ral be chu athiang don lova ma se tun thleng hi chuan sa laka brengin a khua te chu sa ala bar deu renga abang mai po salu hlirin a khatani le hot to mai zuk challu le tumpang challu po chuan abang lai chu moin atiro pui ngang maya tuna chuan zi kite unau po chu ron pem to in chinga la chu an khotlang wal om ma saber ni in zi ki la chu ti thobok tuna song tai te zara endong an nilovin nuam po an ti khera mai an hlim na chuan an mel po ati thazwal thei hialin a hriate an thlo ma te la ro pui chang thiat an ni hlom boka bua tha in po chiat lai phei chuan an bung pil mok mok mai hloma mani thlo ma bak mi lo chu tu ma in an ot bi khan lem lo heti lai hian sai khum lal tu pa tai te po chu a in ti tlangwal ve viau to apum ruwa in azir bok nen khotlang in an en dana po tlangwal pa ngai angin an en to boka walu pa po chuan aron ve fo to nge nge a lalpa po chuan tai te hei keila ka kumbi alo tam ve to bok nen lal ni na po hi ikuta om to bai se a tha ka ti mange a han ti la chuan tai te chuan nila love i thok tek tek chung te chu lal ni na zong i chelang chu le keila nau pang mai kala ni in tlangwal tran chau ka ni ve nen lal ni la ka chak na hek lo du na lam hoya tei kwal vel mai hi kala du ri du na lam hoya tei kwal vel mai ri hi kala du so ke a han ti chuan lalpa po chuan a hre thiam hle tho mai tu khat chu nguri jing tho tap lama ri rak reng chu a tho fu chi alo nge a tho fu hle zok ni don ni angai tuana chuan a uza hlei te chu a hre chuak rau renga tai te khan an la dam thu kha akam thon sau to bok nen an boi zui chho mop mai sia han zo le na hun anei lo baka alo bang hil vele thin bok nen a zot zui ta hau lo kha ania chumi tu chuan a u te chungai tua chuakin lo la an zo to boka tai te po lal tia wangin thlomalak awal du bi khau lo atam thei ang ber bu thlo chua nge ya tuma khua po duangin aom tam man lo hle ani abu la tha in lo la anei zawin a thlo ne boka zuwa in za an ngai te ani chuan athar tam hle in an ring hloma thok om chung kwa an om bi hlom lo bok den kumin zet chu pa ho an ha hlom kher ra mai
atlang puin pa mei chung kwa an tamin pem tharte zong tambok ma se thloma koi man talo an tambok sia chung ho ke bruran chunga thloma wal an ni tlang pui reng ani tai te ron tho chuak po chu nguri bula chuan thun mun ron rem zui ve ngalin vai bel chu han beng nuapa nguri chuan tai te han mel zau pa chuan tun ma deuh khan ku za hlei te kha an chin hri ang khan ikam liam ka hre riau maya tukin chu karil ruwa an ron lang tlat mai ka ti han mu le na hun om thei se ka wa han ti ve o a han ti chuan tai te chu ameng kok maya chuat ong chu amel ngar mai rei fe angoi nu chuan nguri la chuan a soi chuak chu tai te lom lo zong a soi tamai nge ni ang lo tiril ru in aveng thong ru hle maya nguri hian apasal tai te hi aza thiamin amit mei po aveng hle thina adu lo zong soi le ti pal po hi a hlau thei hle thina ni chu wang chuan midang hriat lai soi po angam lo kha ani renga lau thong ril ru taka tai te a amel zak lai chuan tai te chuan ani te take a kalau mang hil chun som ta dai bokani kan buai dana chiang e matin ani e ni e sai khum khuwa khan an la om nge in ka ringa rem changa kan la ngai vendon nia thasaya lo ti ve in nguri po chu a tho ve huai mai ti zui zelin nguri chuan hei kanau hrin la a hnai to hle mai boxia nang la i boina atam boxi ka sai chuang ngam lok lovani an kho saka zirin kan khuwa po hian an ron loi ve du mai thesin a han ti chuan tai te po chuan ni e an du ve ma na le tin so bu ka nu pui ral ching i so nau chara lo thiam phian ani oma ati zia khop mai bol pu thiam tak kan khuwa pem tur po hi kan zona tulani kei ka wa chu man lo poin thian patlanga emotal hi chu wak chok thei se ka du ngot mai a han ti chuan nguri po chuan ni e khochin le nau chin hriat ni si hek lo le eng huna po hring thei mai ka ni to in ka ria a han ti chuan tai te po chu aru tak chuan alom ve hle maya tuna zong nau te po dam te in alo piang e manga patlinga ni ve don nai ta tiril ru in a hlim ru veng mai ani ni a han liam le deuh nu chuan nguri po chuan naw a hring ve tange nge a an buai bu chip chung chuan an u chingi chuan ron buai pui ni tinin fapa an nei bok nen an nu pa chuan an hlim kher mai an fapa la chu a pian a tha in a fu ke akim boka tai te po chu tap ko ma in ti patling tak chuan vai bela paktal tal reng maya tlanga chuan e khai thang lian a pa chu ngai tu awa bing om ngut ve mo han ti in a then tha maya bu ka tele lung lian a te ho po chu an lo nui var hloma tai te po chu han nui ve hakin ni e engenge mo ka han ngai tu a lo mo le han soina hun la kan nei chia lo ba ka keila hian ka lo mang hil ve bok thina kan lal fanu te pani zalheile siding pui te kha sai khum khuwa khan an om thina an chin ka hriat zui lo na ni kho po a rei ve ta ne an nau nguri ala dam thu le hei kol ho khuwa ngei lal nu ni in a om ti po kam thot ve hi a tha in ka ria an du phei chuan an tan hmuna om ti te po kam thot hi a tha ka ti viau maya eng tia ti chi nge ni ang ka tiril ruwa chu ba ka riang tlei kholama po an lal pa kha nguri ala dam thu le tuna chuan lal nu ani to thu po kam thot a tha ria win ka ria ni a han ti chuan u pa ho chu an in eng kwal ral hloma ngai danero soi mai ngai na an hre lo dewa rei fe chu khwa wang kal lai ang main are thap nge a chutia an ngoi wang nu chuan u patlang a churon tong chuakin alo ni mo lalpa sai khum kholama chuan ke ka kal theyang thloma lam la kan ol der to bong nen
nang la han che chuak thei iniri bok si lafa ka kuta da mai te khai tuna zong khopa ngai tak kan ni ve to boka lalpa berwa chua chen po thil ti chi ani chi alo bok nen riang tlei lam po hi hei chin hretak kan upa lung liana awma lo mole tunge chua pue du han ngai tu sela atha mai lo mo a han ti chuan midang ho po chuan an lo thlop hle hloma an lalpa ber tai te po chu ngai tu buai to lo tur chuan an tong thlamuan naka hun rei rial lovin kan so mai donia an han ti chu tai te po chuan lalpa ber tai te po chu ngai tu buai to lo tur chuan an tong thlamuan naka hun rei rial lovin kan so mai donia an han ti chuan tai te po chuan alu alo bu ve ngata heti lai hian marlam kho pakhat khuang pha lal ina chuan lalpa kumbi tam to tak mai le luwar vau to trong khur hlak to chu tap ko ma chuan thu in au pa te ho chuan an kil bial trai hloma upa deng ku nga chuan lalpa kan mi khwal pakhat kam liam ka don sona chuan tun ma dewa poi khuwa kan run tuma poi pasal tha te zinga mi pasal tha tai te an ti kha tuna kol hok lalpa so ani o me ti thom ari puitlat maya chal kol pen ang em chuan asoi chiangam chi lo na in zeldin thu bol mai zong ani lo ni om takani a han ti chuan lalpa chuan avai bel pe ko lai chu han la thla thuain chu i chiang me mo bom ak thu mai te hi alo ni lawang mo khami truma kan tlang wal te nun na tam tak min lak sak tu nge kha ani thei tak se tang mo tuna engtin nge lu seiram chunga te ain wal thei ni chutia soya om zongin kan fia nge chu anga ani chu alo ni vai chuan ka en liam mai hau lawang ka fa pa nge po pial ra la loi tir tu kha zong alu nge kha ka du ani a han ti khur hlaka upa ho po chuan ni e lalpa lamkal kan tir wat don nia han vial chial rei chi viau po ani lo chumo lo ti tliarin an pasal tha man ru ma chu an ko tir sui ngal zata ani po chu rei lawa lal ina chuan ron chuang kai ngal thuain lalpa chuan an tu hriat le wachian ngei ni se adu zia te chu a han soya tuna zong thu bel chian dol nge ani empty chian phot ni sela in thu hla azirin chet lak dan tur chu kan la soitlang le don nia mi tam tak kalpo atul lep ran lawang a han ti chuan pasal tha man ruma po chuan ole lalpa in duang chuan ka koi te nen wachian wat chu anga ani chu ti zong kan chuak thuai don nia ti in rei pom lo chuan lal in atang chuan a chhor sui vele tangala ni tamaliam ma chuan tlanga po chuan midang han som chiam tulin a helem lova chinga an lo hria chen sa chu huain sai khum kholam pan chuan an kal tatnak naka chuti rual chuan lunglian a po chuan a thian pa chhun kunga chu somin riang tlei kholam chu an lo pan ve poka buka ero khomun lo hak tur chuan an du deuh bok nen an chhuat tir ve tari lovani tlanga le chinga chu an kal zara pasal tha hnung la zui ngai lo ta chu chinga chu a chaw ang reng kherra mai tlanga la in a thlom ne zar boka han buang chan chi la ni lo chuan le a thei top aya na sama in akal ni ber hiana in ria chumi ni chuan ngal chun khua chu an pel man hial nge a kho chunga zan ri ai chuan ti in ram hnuai a chuan an riak ta zoka ram hnuai chet phungero chinga po chu hril ranangai bi khaulo buk han sual te po chu athiamin engkim mai chu hril chop ngai lo chuan ati zung zela tlanga mit po atlung ve hle mai lunglian ate po chu an phak to ka kal ve zelin zan ni an thang nu chuan riang tlei khua chu an in pal thlengta an kho hluia ni boka thlen in la an hmai lovin
an kho chan chin la chu an lo zot na sa em mai hloma an kho thar chu nuam an ti zia le an thlo ma lam la a that zia thu te chu an han kam liam pui ve poka sa le sawa te la du thalin an la reng mai ti an han soi phei chuan an lo ngai thlangunin an benga lu thin kher mai pasal tha tan phei chuan thang chhuwa po thil hu phur omani lo zia te chu ha hi pasoin pathen khat phei chuan chu zong pem ve ngei tura ni hial chu tin an ngai to zui wang mai hloma an chung te ina chuan in ngat ve in zan ria te an bar kham hnu chuan lal ina an loi sui ta lal pa po chuan lung lian te pahni alo mu chuan e khai nang ni te mial chu ni a eng ti tia ka khua in lo loi ve te tlat chu ni voin lama em ni in ron thlen ti in alo chon ve thuaya lung lian chuan o ni e zan ria rel hun vel khan kan ron lut ve chi ani e kan kho thar chu kan han lua ve ta chu ani a thlo ma lam phei zong kan nei tha ve viau maya zu wa ten za an ngai e manga khua nun remati zong in kham thar lo tur an om hau lovang a han ti sui zata chu ta han soi chun zom le in eile bar lama chuan kan ngai tom kherin arin om lova ma se kan chung te sial min pui chua then omem ti in kan ron sin ani hi mo an ti chuan lalpa chuan alo ni mo chu ati zia hle mai in zuan fu lawang ti kha ka lo hlau thon pui ang reng hle mai chewa chu tia bu le bal bera that zong in alom om viau chu mo a han ti chuan lung lian a vek chuan kha nguri kha tuna chuan kan lal nu ani to mole athi dai to tura khan kan lo ngai tharoka ma se pasal tha tai te nen khan an lo in kop dai mai chu lo ni in tai te la kan lalpa ani zui tapok nen a pasal tha in are ma em mai le ngala ral rel la athiam chung chuang em mai boxi ngure te nu pa chu han mu ve ma ula makin ti ve ngotang a han ti chuan lal chung kwa chuan makan ti kher mai lal nu phei chu ameng khawin athin rim ti la hai rual ni lo chuan le chu sapui se mo kan lo ti po kha min lo bum na mai lo ni don ani mo thin rim se chil rap chung chuan aron ti zui zat mai renga lung lian a chuan alo ni chia khamo tai te nen an lo in la chuak dai alo ni chia kha ke ni point khua kan lo e china kan reve chau zunia a han ti chuan awamak ngai ve mo min wa bum nal te re ngai vele lalpa po chuan lo ti ve le in afanu te po chuan soi chuak chia lo ma sela makan ti hle ani ti chuan mela chuan a riat rek mai ole bung som nga le pathum na chu ti khan alo top ve le ta a bung som nga le palina min lo ngai thak sak le theu ton nia